tun trumakan en ho le turchu atak be chana an siam Canadian biographical crime film kumsang ni somni pahnia anti chua bandit tinia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me Gilbert Galvan Jr. chu kota lo langin just chuan achung thu lo rel me ka cheklem asiam thina wangin kumhni tang tura ti ani United States Michigan prisoner just chuan athon liam ngal tharuk liam hnu chuan jail atanga tlan chuakin Canada ram Ontario khwa athleng theya chuta chuan vak rola in na zong ngal char ice cream zor na arwak ti a hriat hnu chuan alo thok to hne na an kal phunga zota form fill up turin ID card ta nei nge yangai ni Gilbert hian ID nei reng lova an pia loka kut do chu ID card a lei saka ice cream zor na thok tur chuan a inziak lut ngal chumini tang chuan Robert Whiteman tin midang chuan an hrevek toa zana khol zinteria na hmuna chuan kalin avakik dota chulaya thok Andrea Hudson chuan lodong songin ID card chu a mang tangkai zela riana tur po anei ve ta ni atu ka chuan a hna chu a thok tran ngala a taima bok nen rin ai takin a hlok phiana poisa po a khol ve zel nun bula tran ve don chiatin a thona ice cream company chu ti to pania Gilbert chu nanei lovina om le ta aril ruha thoi dam nan bara zu in turin akala chulai hmun chu diklo taka sumdong thin le geng ho tu pani bok tomia barani police te chuan mandu viau ma se evidence thatak an nei theilo wangin en thlak me kane Gilbert an bara chuasan don chuan police officer John Knight nen anin toka ani hian bar nei tu tomi hi hun rei tak alo en thlato ni Gilbert chu tlai taka hoin Andre Khan Andrea na hmun chu alo khar me ka zandar so pakhat apel to wangin alu arem to lova Gilbert an len chua puya asom hnu chuan in daitin coffee an induna an mi zia chu in milin anin ngai na ton hle Thariat liam hnu chuan Gilbert le Andrea chu an lo cheng dun to a Chanchin phek chu chiarin American police ten Gilbert chu an lo la zong renga Canada rama po US bulloka om anni wangin anron zui don ti asia aril ruwa boy le Andrea chu bedroom alo omin arai ti ain she chuaka an pa bula soyatum lai takin Gilbert chuan na wangin ni reilo te chung khuwa chhuasan lok atum thua soya Andrea chuan arai thu chu shil lovin a phal sakane Gilbert chu Canada khopui pakhat Vancouver a bus atangin achuka police te hlata awm theinan Andrea kha do ta shila a thlen vele na zong tran ngal company le office sang dor kualin anileng hun chu a hmanga ma se tu man an chhor du tlatlo hemi hnu hian Andrea in arai thu aron shil zuya beidong taka a thut lai chuan bank kami tur poisa an lot lai chu awa hmuwa bank rok du na ril ru aputran ta ni Gilbert chu bank chunga chuan lutin CCTV anda na hmun security guard omna le room kil tin chu achin chia kara thomno zorna kal lein film chang tura audition ti turangin ain soya kanzo vele karon pikir le nge yang che tia thiam taka ador hnu chuan anei tu chuan alo ho tira suit nen bank ka chuan avakir le ni bank ven himna lama an ho tu anga in soin manager hna chuan an security le CCTV control dan zong chu kimchang takina zota aduang information a hriat hnu chuan phone a manager anga in soin ao atidang lama bank ka thok te chuan an pu tak kemo an lo tia apoi mo zual le security guard te chu bank rok atum nia chuan chol a pe hloma Gilbert hian a hmel lan dan ati danglam theinan silicone skin man dan azirtela klasa narlem chu ala ruzau mai bank karok don ni chuan narlem kha voin ain chei danglam boka Royal Estate Bank ka chuan lutin poisa dong tu le pechuak tu Jessica chu apan ngal chata lekhatea in rokna ani hi au chuak lawang che tin zia ka peya Gilbert chuan zoite in drawara poisa zong kha minron pero
silain katin reng che nia ti pain ako thak chu akok zawa Jessica chuan hlau emin adrawara poisa zong zong chu a phor chuaka mase Gilbert hian poisa da na tur bek aken thei hil tlat mai avoi khatina ani boka atal buai man thel asoi angin Jessica chuan apar sa athun sakmol mola chuti lai chuan ahnar lem tlatrep chu a han hmuwa Jessica in ashil hnu chuan a siam thawat Lotling taka beng karok hnu chuan athom hno ho te kha pekir lea bedroom a in thlak ngal zung par sa tangin poisa te chu suitcase a khunga suit nen airport lam apan ngal security checkpoint ta chuan x-ray khola lo oma a poisa ruk te chu an movek don tia hria bedroom a lut vatin poisa then khat chu a ke korte a ada checkpoint chu apal tlang thei ta ne Atlen hnu chuan anjia in alo nga koreng to a du tho taka info pin Gilbert chuan an chen na tur in Thar aleya dot shilin anjia hne na hian na Thar thatak a hmu thu soi heti la hian police officer John kha athil chui la ya mi pakhat chu zona lo zotin alo boi hle a detective Hoffman ron kalin ruk thu boi Thar an nei thu shila Geng ho tu pa Tommy thil ti ani nge ya ring Police commander hmena chuan Tommy chu man theina warrant peturin angena mase ati sak thei tlat lo evidence chiang tak an mamoni heti la hian Gilbert chuan khosang sanga bank te chu Rawk thei ain ringa mase zinvei wa na turin poisa anei tamtok tlat lo Tommy bara khan lutin anin hmel hriata an pialoka bank pakhat chu ko hmuin minute thum chunga karok thei chuan dollar nuai khat min puk tir turani atia Tommy hian ati thei ring lo lutuk chu anui azadewa inrem siamna an nei ta Gilbert chu pona toilet a chuan lutin in satu angin ain chei dang lama benka alu hnu chuan Tommy an sana alo enkar mai bara chuan Gilbert poisa nen aron lang hlola second som pathumin tlai ma se Gilbert adang lambik zia chu hmuin Tommy an alo lom ema ama mo zong phushuk na tur sum chu a hman tir ta ni hemi hnu hian ram chunga bank tam tak rokin mi chi sang angin ain thuama mi ti dan le an tong dan zir te chu athiam hle pe para thu ziakin bank karok masak ber ang khan abum thina silai le ral thuam achelek ngai lo khopui sanga domestic flight mangin a thlok kwala Suamhmang thlanei the flying bandit tia hriat lar lo ni ta ni hunrei lo te chhungin bank som nga don arok mana sum tam tak nein kar le thilman to tak aleya in chunga chuan seifa a poisa ruk sa te chu ada thatran bok Tommy poisa abat te kha apetlavek toa Tommy an ruam manna lo siam puin lunglu anda thatna mun Rawk adu ni heti la hian officer John chuan nasazoka Tommy man theina tur evidence mu nge atuma atho puite hna chuan thu soin an hlotlin phot chuan an kai san pha don ani an na thokran ngalin Tommy le ami te chu uluk takin an thli thlai renga Gilbert po tunge ani shelo ma se police surveillance camera a alan ve wangin an target zinga telve a ma se ain chei dang lam lai ni in a hmel dik tak alang lo thung Gilbert ina a ho hnu chuan anjia in a poisa da thatam tak te kha alo mu chuaka khoya tanga anei nge tia zo hnu chuan bank karok thin thu chu a shil taringot mai bank rok thin ma se tuma atinat ngai lo thu soya anria chuan oi chialo athu soi fia nan atu ka annu mu lai nge in bank rok chu atum ta ni bank lampana akal lai chuan ati thin danin ain chei dang lama anria chuan lem chan athiam zia chu hmuin makti takin alo thlir renga Gilbert chu an lo man mai a hlau dewani reilote akara chuan poisa aruk chuanen aron luta anria chuan Gilbert a bank rok thin chu poia tilem lova ma se tuma tina lo tur le inman tir lo turin ain tiam tira poisa an nga to khuna bansan turin atibok
John le a partner te kha Tommy bar bula omin uluk takin an lo thlir renga chuti lai chuan Gilbert karin aron lang hlol mai tunge ani la hre chia lo ma se license plate chu an lo chin chia nga la an ria minga register ani bara Gilbert le Tommy te chu in mu in lunglu dor rok dan tur chu an soidun le a Gilbert bedroom a lu nu chuan officer John kha bara aron lut ve a Tommy hena engtik nia emo chuan kalaman mang che anti vela bedroom a lutin Gilbert nen anin hmua a hmel lan dan le a chet dan vela John chuan a ring hlel khop mai zana John chuan emergency phone call adonga station a kalvatin Tommy a thian thaber Dave chu rui chunga motora khalwangin an lo mana thudi ki soilo chuan kum tam tak itang don nia tia an dop nu chuan Gilbert a Chanchin chu engkim a hriatang ang a hrilh tavek mai Gilbert chu flying bandit tia an hriat lar ramsang thanga bank rok thena ni tia soya lunglu dor rok an tum le ti thlengin John chuan a hriat pha an dor rok tuma chuan kalvatin misual te chu an man vek theidona angaya a khes khoilaya chuan a phur sot hle a in chei danglam na thin thomna dora khan kalin Gilbert a Chanchin a zota dor rok an tumna khua a police te hena misual chet an tum hnai ti a hril lok veka bank le thil hlu da thatna hmun chu thli thlai reng turin a cha bok Gilbert le gang zingami bishop te chu camera technician anga in cheidang lamin lunglu dora chuan an luta police ten an en thareng ti an hretat lo Gilbert an dor ngak tu hnena chuan lunglu te chu beka khung turin atia bishop chuan lo vengin pona John an lampana ronkal a mutatlat mai nung lama tangin manmo takin an tlan chengala an ral thuam thei ngil chu evidence atan an mang nge yang le John chuan zui zelin Gilbert te angchia in thuam an lo oma police ti boina na an ti ni John chuan fire alarm ti rin mi puite chu manmo takin an tlan chuaka Gilbert te thian dun chu awa muta chat mai manmo taka tlan chia in John chuan aron zuya Gilbert te chu aum phak lova building chua san na tur an muhlawani Gilbert chuan Andrea khol vatin loin pek turin acha police ten an zui ve to don wangin in an chua san watangai ti hria in awathlen chuan Andrea in naw lo veya namdoi ina hroi hnu chuan reilo te a note duam tak an nei ta ni Gilbert a chena han hriat nu chuan John le hote chu an valuta ma se an lo in son Suamhmang tat Tommy puina in mundanga an chen na tur in alo lei fel toa police te chuan evidence atan an ral thuam hnu chiat te chu an kol taran mai Gilbert chuan ruk chu banchan adu to thu Andrea ashila nun pa ngai tak mana afa chu en kol adu bok hun liam zelin Andrea chu alo rai le toa anina Tommy aron lang hlol mai biarin pa chuan an Chanchin te soin Tommy chuan engtia zel nge atuma zota nun phung pa ngai taka anu pui fanau tenen khosak zel adu thu soi Tommy kal hnu chuan an safe hongin poisa an lo nei tlem to ema atop nan bank rok le chu aril ruka ma se Andrea in rem alo titlat lo atuk jingkara ma taka thovin ain siama lekha aron lamna tur mun le hun aziaka anu pui le afapa tui taka mu chu uluk taka enin akal santani zinga Andrea ron tho chuak chuan athu soi zom lovin achua san ti a hrethiam ngala an phone ri reng chu la in officer John alonia Gilbert om na mun an zo chuan a hriat lo thuina lo chang hemi hnu hian airport zong be pop ngalin John chuan Gilbert chu chua tum to reng lo ahma alo ti thin tawngin ramdang benka chuan Gilbert in chei dang lamin aron luta a suitcase kena poisa alo da kha saknu chuan bank chu achua san ngal ain thak nu chuan police callin bank rok ani thuwa vashila
police ron thlen nu chuan atira a in thuam dan chia in thuam pawna chuan an lo vei suau mai police in pakhat chu zawna zawtin mi pakhatin thomhnaw a thlawna a pek thu a lo hrila Gilbert chuan taxi a hmuzo tlat lo motor zawrh lai ron tlan chu phar dingin a lei saka chulai hmun chu a chhuah san ngal ani John ron thlen nu chuan Gilbert a Thlawk a in tir hloma police pakhat chuan pawna a hmu thu lo soi Gilbert chu airport a thleng toin a lo thlawk chuak trepa security ten an mizon mek ani ti an lo hreve chia John an ron hriat tir nu chuan thlawna chu thlawn chhuat tir turin atia an rama ngei mana du wangani Gilbert an khua ava thlen nu chuan airport a anje khana lo ngak reng toa chuta police tam tak ron thlengin anje mulai ngei chuan an mana police station a an hren nu chuan anje in aron tloa mana ni wangin a thin rim le alo in tiam tir to wangani tomi pon ron tloin a himnan police nena an chenna kha ama shilani thu a soi chuaka Gilbert chu bank tam tak aroka wangin pumsom ni tang tura tiani